Welcome to PC Shah's channel. Kapate an minon tlo ziak tu pui puya pate a kumsang ni som April ni som ni pathumania hemizan hian alom ka thei ngil thei to lo hun mak tak ka ton chuni kan chung kwa hi kanu le paten in thena wangin kapa hovin kan oma kan unau hi pali ni in mi pa pathum le mei chia pakhat kan ni mei chom chun hi kanuina ompuya wangin ka ute mi pa pani nen kan vain pali kan khosa kapa hi taksalama har sana neu newa to wangin a hriat na tle ma hlova a beng hi thalu tuk lo bok tin ka ute hi tunlai tong takin drak sedi kan ni ve ve a kumsom pani mi lek ni maila ril ru ha chang ka nga ve khop mai kan har sat e ma wangin kapa nau chi ka pate hian min tran pui zeu zeu thina ama hi sipai ni in PTC lungvera khosa bokani ka ute pani in dam doin khoi thina wang chuan zana pon lo ho mu mal ngai lova kapala chu timai hi ni wangin zana po lo chang ka nga thin khop mai tum khat chu ka pate dam lo thu phone atang kan hria zuin zeu zeu thina ni wangin a thin lama lo thalo to hle ni ome aizol dam do inan pana inen kolna te du thu samala thatlo wangin doctor chuan phaila makal turin lo ri fara ti chuan atuk maya chuan anin phurliam ngal vut vuta keini tan han kalve na chi ni lo wangin ka pate chanchin chu phone atang lo ngai chan bak ti thei kan nei tlem khop mai min du sake ma wang chuan kei po chuan ka ngai tu ve hle ni chutia phaila man kala tanga kar khat nu vela chuan zan khat chu thom dang lam tak mai hi kanina lo om tatlat maya ka ute pani chun lengan lo la holo wangin ka panen chun khum pakhata kan muwa a hun chia ka chin chia lo na in dar som pakhat nulam chu ni ti ka hria kan mure ta mo tia chuan kan kongka chu ron in nam honga kongka hi nam hon thein kan kal tlang pui ka uten ron ho ni mo ti in nenga ma ka ngai lem lova ma se thoma om zui lo anu rei vak lawa chuan kan bel bom chu ri rak raka voile khata bung bel chu ri ta throi mai ka hriat dan chuan a bun ruak vek ni ber hian ka hria kapa chu mu hil to a benga that lo wangin ing thoma shelo kero chu ka khur deuh ti ti to a chutia bel bom a thoma om zo chuan sitting room lama phain light on na chu a in met rile ta kau kau maya ka chingam to lo ni ber mai chuta le kan khum lama ron phain kan khum tlang chu ron in pen ri takar kar mai le ka thlana far zoi izaya light kan off thim vek boxi ka chingam boxi lo ka in lukhu plata ka dak chuak ngam lo chumi nuwa chaukalama thom chu chho le a thoma tang chuan choi siam ti hai rual ani lo kukar te chu in hong ri rok roka ka van laute reng em chumi nu rei vak lawa chuan in hnuai lama chuan han tar but bun thom ni om tak hi a pen ri khup khupa in hnuai dap chu thliakin kan mutna zon chuat chu aron hol rile tawak mai ni chu ka in sum thei to lo ka aw vaka ka pa ka soi hara zan thilani wangin ring taka bia ka ngai sia thil thlen dan mu mal pok anin hril thei lo lo ka nei ti hria ta wangin ka mu thil ma chu ka bula chuan a thuwa zial te zuwa ti chuan kei chu ka mu hil ve ta atuk zinga chuan kan thenom pa lo lenga nizan khan thom ri rum rum ka hria a tukvera karon dak pheya in sitting room a khan mi pakhat kami sen ban tlon ha vei vei ka hmuwa yuten ni karinga kamu vele maya atia chumi soilai chuan ka pate kamis du em kami sen ban tlon chu ka hre chuak zoka ka pate hian a kami si aban po thlep ngai lo ani tin jing meta na kan ti zana sangha kan chum po chu na satak mai hian lo ui veka ama khop mai chumi nu kan choi kham rual velin ka pate thi thu chu minon hril ta a thlai minon tlo ni don hi ti chu kan ngai dan ani ti chuan ka pate ruang chu mizoram lamanon pan pui le ta kon pui khon ni wangin anin pui lam chu ke ni point kan pan ve a
mi motor mang kan ni wangin du chen kan omarem ve lova zan ni kan chama ti chuan hole turin kan in buat sai le ta zana tlanila nuam dewang kan tia tlai choi khama muang chang kan chuaka chutia kan tlan kon pui kan pel fel tia chuan kong sira hian mi pa pakhat hi mai hu vekin kong sira hian alo thua kan aurual dual mai laitina chun chian ema wangin kan vai mai chuan kan hmuwa thuilo te kan tlan pel nu chuan driver chuan en chian a chak ta thlat maya kan han bek let le a awm na zon kan thlena kan han en chian chuan engma lo to lo mak kan ti chu kan in mel kual rel mai ani midang chun chuk hloma ke chu no pangti taka ka chuk ngam lo motora ka lo thuwa ti chuan kal le tura kan in bua sai chu driver in motora han starta kan han kal tur chu motora tlan thei ta reng lo mai ake chu brake ra ang mai hian ding het tlat maya driver chuan back gear a te da thul ma se om lo a ofa en chiang tur chuan a chuk ta uluk taka en ngel po chuan a that lo na lai om renga mulo aron thulut le a han tinung le vuta chuta le kan tlan chu ma chuan motor malam chu a in choi her boy maya ko panglam hoi chuan a ding ta vu mai amakani mihring chuan khatianga zo khan an choi theilo ti chu thil chiang lu tukani kan hlau boxi mei chia panin chuang tel ve a keino pangka chuang tel bok nen mi papui tling ho chuan min thlamuan tum viau ma se kan thil ton kha a thlamuan thlak lo ti chu kan hre chiang em veka diktak chuan kan vai khan kan hlau ani ber mai chuta kan motor lai chu ron thim ta thuap maya kan thlang loka la chuan mi som borvel in bethomang nok hi kan ria kan hang kuk waka tu manin chang lo an re le mak anu rei wak lawa chuan thinglian tak tlurwa ruwa thoma ron ri le a motor anung thei box si lo nung thei po ni se lai ta thim mak to a ti ngai na lo a chunga chuan tran pui tu ngakin kan vai mai chuan kan thu ta ringota chuta thingtluro ruwa thom chu ramkang al hluah thom hian ron chun zom le a ma se ramkang ti donila ari nai ang ain mei eng le kang rim eng ma hriat turom le box si lo chutia ngoi renga in belo kan thup lai chuan kong chaklama tang chuan min rom vom le ta kan motor vom fu chi si loin kan bul lok chu aron vom ri dup maya a thoma tang khan min vom fu se chuan mi hring tan thi pui tham tur hial khopa lung lian ani ti hai rual ani lo chumi nu chuan chaklama tang chuan aron ri era kan pia loka chuan leimin na sal tuk thom hi kan hre tamaya light mumal kan nei box si lo fin fia tura vakal nai ngot chi ni na hriat si lo wa manga ang du hle mai no pangte ma ni la puitling ai ma khan ka hlau jok ti chuan kan tong trai mol hloma anu rei vak lawa chuan kon puilama tang chuan bolero hi lo tlana kan wa han lom takem tong trai wat na chang hria ni la min tran pui tu turan lo thlen ma phangem ti hi ka in zot let fo thin ma se thil pakhat makati le deuh mai chu khatia bolero in motora ron chun en ta ka khan aizo lam hoin kan lo ding le reng to maya kan lai tele har sat na motorina to zong kha apa ngai le vek boxi ti chuan tlong takin manin lam kan pan thei ta ni kalsu ka hlau ziak tu somte jb tum khat chu kan thian hovin kapute puini pa fomin kapute rama chuan sa kan changa ma se hemi tum zet zong sa chan ai ma in min ti boi tu kan boi pui jok mani kapute thlam bulvel hi lango thale maya kapute thlam ti lo hi thlam danga lova thlam riang tak mai ani tila dik viawang cholni zana chuan keile ka thian pa pui anen chuan chakai man pa in sa kan changa hemi zana kan thil ton hi soile po nuam lo khopa thil hlo le tri bai takani tlai lam dar nga vela chuan thlam chhuah sanin rampil ril lampan chuan pui anen chuan kan in zui chuak ta kan chuak ma boka tin kan sachana tur bul lui korvela chuan chakai man zai kan rel ta kan rin ai da in kan hlo tlinga chakai po kan man treu nge
zandar saririk meu chuan kanom nango chu thimin thoma re hle a perpong le khaw samri bak hriat tur om lo chuta kan sa chana tur thingzara chuan kan thian dun chuan kan thu tarana dariat borvela chuan kan chhaklo ka thei hai kung chu a chelui lui maya ma se nga ma kan ngai lem lo kan sa chana rilru kan peta zoka nima sela rei ngel chet vak vak ta ka chuan pa puya chu kanom na thinga tanga chukin eng thil nge ni fin fia tum ta a thei hai kung bul han thlen chuan tunge om tunge ni ati talong longa chanai ro mulo chutia wa aw long long ta ka chuan thing chelui lui po chu re ve maya ma se thilom dane ro pa ngai lo tlat thlifim vot em mai hi kan bul vela chu na tho huaw huaw maya ka ngai thazan lo chuta thok le khata pa puya chu tlu thlop maya a mel mu theilo a piana tanga mei chia ni ti hriat tak hian nim piklama chu na hnuk lut ta dai mai ka ham hai tak zeta ma se hlo ka tum lo ka thian pa minglam pa chuan thingkunga tang ka chuk thlata a mei chia ni om takin a hnu lu na lam chu ka pan nga la thilmak deuh mai chu nim piklu tukar a hnuk lut ni si nim tlu le tliak reng reng mu tur om lo a pik hian a pik tak zet chu tianga ni wang chuan chung nim pik tak tak mai sam pa chuan ka thian pa chu ka zong ta zela a topa chuan lui lian vak lo hi ka va po ta nol mai luite ka thleng chia ti chuan mei che o hian I thian pa thi to chan tla kom to lo a ron ti ta vak vak maya kawan phuna sa te lu le chu tia ron ti nu lo ka chuan ka pia chia pang ku nga tang chuan thil ra pom zet mai hi a ron tol thata hrut thut maya lungphu van rang du tak em ka thodeu hala chuta tungei ni engei du tin ka au ta chiam maya chuta le pang ku nga betroi pa chuan a lu chu ron her hret khaile ka thil mu chu lo en lo ni la thatur hi nia a taksa mei chiani si a lu chu ka thian pa puya lu chu lo ni reng mai ni chu ka van ti te reng em a mela ra pom to na kalai na mel te chu kak duai mai chutia makti le hlau taka kom lai chuan ka thil mu ra pom zet chuam miron pana thiampa mingkal san su ka hlawania aron ti chel chul maya lo ne na van in tu ha lo takem ka thianpa po ka boi pui man to lo man mo zet chuan ka tlan ta hlopa ma se ka tlan san thei meu lo ka tlan chak po le miron nai sot thian ka ria chutia chakmang khenga ka tlan lai chu miron phi thuta chor maya a poilu tuk kangal velam chu ka sot liak ta hlau mai awahan na te lulem na tak hi ni ringot theilo chuan ka pia bung hnuaya chuan ka watol hruta bung kung heng chuan ka chhuah dam ta a ka ketlia ka nat ema wang le thisen ka hlo hnem ema wangin ni khoshelo chuan ka om tan ta der mai chutia chaw tak le na tura ka om lai chuan ka malok nim pikar tang chuan mei chemak sak tak mai ka mu masak ai rap thlak jok hi aron bokwak chuak lol mai le ka chaw to ema wang chuan ka thlir taringot mai ni chu mei chera pom le hlau om em mai chuan ti hian aron ti ta engwang nge kha thingkunga khanin lon kha thing kha thing serani kha chu wangin in nun na kalak nge ngai I thian pa nun na khan min tilom zo lo nang poi thi ngai ti le aron chuan an him pikara chuan min nuk lut ta dai maya ka thian pa da na lui sira chuan min the deuh chora chutia shom taka ka le reng lai chuan ka mazo na ram hoi nu chu lo kalin a mai vun min an hi khum tak mai ni kha awan rap thlak te rengem patling than kin to tan po lo chi ni lo chuta theilo chuan min kal san ro min ti shom tok to ti in ram hoi nu chu ka hau ta ton to na ka hau chu hong ei mai lungtum lian zet mai chu choi kangin ka thian pa mithi ni to pa puya chu deng deuh chora ka kalsan don lo che I thian pa ang ka that ve don che ati vin tura kela pek chuan ka hlau lo che lalpa mingkal boro ka ti ta shep maya chutiari luthlabar le shom taka ka om lai chuan luilu lama tanga ka pu le ka thian dang te miron aw vak chu ka hreta chutia thoma ron nai zel ta ka chuan ka hmu lai ngein ram hoi nu chu boro ka tham ral ta dai mai ani chuta ka pu chuan mama enge thilom zia
papuya kan toka liamna tak tuarin luimonga oma ti chea local vero kan tia kangam lo ka hlau ta hian ka lo nga kang cheu a tia kong laka kanon nu chiani tin min zota kei chuan makkati hle maya kapu papuya te chu thidai to lom a thani chu ka ti khur dar dara thilom ziale kan thil ton te chu ka hril ta veka chu mi nu chuan thlam lam panin min pohota a tun thleng hian ka thian pa thla chuan min la ron ti boi fo thina ni he thu hi a tak tak be chana ka ziani ti ka hril du cheu ni kapi thil ton ziak tu hun lo mo mar kan tet lai kapin min hrilania leng puya khwan mi huan en kolin an pa ne nanom thina asoyangin kan soi mayange kanom na hi kong pui chaklok ni ma sere me mai thina kan thlam thlanga chuan dil pani hi oma sanga kan man de reng thin kanom tira tanga thakhat vela liam nu chuan thomenging mo kan reta fo mai kanin hnuai hi varak kho omna ni thina zana hian varak chun thloka an kak vak vak thina kan chuat da phi kevin laltining ka en mai zela an re vele mai thina ni nikhat chu kan pa hian jing lama reison ka han lamange tin nai zo lama kala zana ni thleng po chuan alo ho ta si lo motor mulo niange tin mutzai karel ta kamu hil don ta mo tia hian kong ka in hong thom ka hria kan pa niang chu tin tho po ka tho chuak du lem lova pindan lama te lut pheya aron pheile a kabula lo thlen chuan a rele mak thin pindana hian ama huan en kol tu te bungrua engemaw zat alo oma wangin kapi le pu te hin mungai lo ani kabiak po min chan lo wangin laltin ka chi enga kan au ngial pon thoma re thiap mai min chang tu reng reng anom lo muthil le mai tumin laltin chu ka ti luma chuta in hnuai varak ho chu an lo rak chel chul maya ama ka ti ang bokin dap ka kewa laltin chu ka khai thla chuta ka hnuai zona tak mai hian samthur bembum mel chejet mai hian min lo mel chhorun mai ni chu amit mu te la chu tung vek rang lu tukin laltin ka khai chho ngala chuta zajet hian ala ron nui uar zui ka hlau lu tuk chuan a eng thayang berin laltin ka da tap chak lama mei ka tual vak bok thom po chu re vele mai ti chuan kan pa lo ho chu ka ngak tlok to mai ani thom mak tak tak lo chuak de reng bok nen zana rei du khop mai chung ka thom hriat chu mei che tre thom te mi parum ri te in pol noi mai ani kan kom thlanga dil te po chu phul so ri le bor thin tap chak bula chuan ka thungoi renga ka thlanglok pindana chuan an tong hriat thei si lo hian an phun le bulbul thin mutmu po to lovin khowar ka ngak thleng ta thaka zinga lo ni a in hnoi te chu ka bi chianga varak pon kim thap thil danglam hu tur om lo khowar ta boka engma hlau ka nei ta lo chuta in chunglama ka han chho chu ka mut butle felsa chu lo dar nuai mai ni chu chuta irong te bol ngal sok sokin aizolama hove dai mai chu karil rukta cho ka ei kham ka in siam fel mek lai chuan thom nei mi lovin kan paron luta ka le hoi kan muthut chu ka phuna sangei mai chuta ka thil ton te hril pain ka ang ngal bora enga ma min ngai sak lo le ngal aizol kal ka tum po chu phal lo ka thil ton po chu engma soi du ta chuang lova ain thlak sok soka arin kan sadun ta daya tuna chuan kan pa to boka hlau em po ka nei ta lo arin kan sak zo meu chuan khuwa thim thet to man mo takin rong ka bol ngala ka pasalin le na juk denga sanghalian deuh mai ron mana kan chhum ngala atui ngei mai chote ka nei kham meu chuan khuwa thim fel der to ni ka pasal bula chuan ka thil ton chu ka soi le a mi po soi pui lem lo lau tur om lo a tiringota ka soi mol lai zung tura chuak chu kong ka pel fel chau ta mo tia chuan aron au ta thota aron tlan lut le ngala thilom zia ka zot ngala engtin ma min chang lo amel ngai mel ngut ringot chuta pon lama chuan zai mem hian aron nui ta lo nain ka thawa min man ngala
khur zoi zoi in ka pasal chu ka kuah ngal chota ani la chu min thlamon hnekin a hlau atang emoti turala ni zui lukalama pen thoma ron ri pheya pindan bungrua vel omna chuna ron lut phei le a bungrua te chu ti thlari bur bur mai chuta kan pa chu a har chuak thu te moti turin a tho chuak luaya engnen chuan pindana chuna lut ve ngala ama aina sa chuan thom chu ron ri ta bur bur mai kawatlan phei chu kan pa nen chuan anin sual hi ni bering ka sia kan pa chu pharlop lopa a khoi tu ka mu thei si lo kamang ang lutuk chu ring devin ka tong trai taringot mai ani ka tong trai zo chuan thom chu re dewa ka pasal po chaw takin lo chuaka a thom no te chu tret pheng phung mai tap chaka chuan mei ka tu al lewa ka thom chu re mak lo ma se ma ai chuan a zia deu chuta kan pa chuan tholop lop chung hian mi panin nia ka che ve man lo an du dan danin min thing pharani bere tiro thlam hi chu san mayang atia chuta chhuah kan han tum chu kong khara hon thei reng lo mai kan panat lo chor pon om zia nei thei lo boina kan tok le don ani hi tin tap chaklama ka tlan phe thing ka vur bel waka kan pa pon ti wak ngai na hre lo chuta pindan lama chuan na tur thom rap thlak tak mai hi tap thom ne nan trele ta chel chun maya mei bul a englai bera chuan kan pa nen kan ding du na nakina chuan kan pa chuan ngoi turin an hauta ma se a ai rap thlak le tri bai om chuan ngoi mak ro he thlam hi chhuah san ru kan thlam ani hi aron tia chuta kan pa chuan helai huan le thlam hi anei tu te phal na nge kan engkol ani hi atia chuta za mem chuan ron nui ta wak maya kan pa chuan thloma lo la deuh ni ngei turani a hlo na aina thinrim na sang to jok ti a mela tang chuan a hriat thei engkengin pindan lama bok chuan a lut le ta chuta zui ve mai ka tumlai chuan ka sama minong ke ka chuata minong pai thlunga la ka tre waka ka ke ka leng wak bok kan pa chu ron tlan pheya tapa thing al chu la a vai kual waka minong kai thowa min kaya pindana bok chuan min hruai pheya lau hle maila ma ni lo din reng ai chuan zui chu ka du jok thomno le mutbu vel chu the chuaka thinrim ti hriat takin pon lamatang chuan thoma ron ri buana kan pa chu pharle dora minon pot thlu trep nge chuta kan pa chuan thomno le mutbu khame a son thlak wat ro atia man mo takin kala a taplam ka pan pheya chuti lai chuan minon su thlu top ni bering ka sia ka thole a bokwak chungin thomno chu ka pom pheya tap ka thleng trep ti chuan ka sama minong ke kin minon hnuk le ta thomno chu ka thama tapa chuan man mo takin ka vom pheya na tur le tap thomin pol chuan ron auta wak mai man mo lutukin thomno chu ka lak bela ka hal le a chuti chung jong chuan thom rap thlak tak chuin rak wak mai ni ka pasal chu ron pai phei nok ka mutbu le bungro dang chu ron vom luta khon war tu le bel waka bungro vel chu kan hal ral ta chuti lai chuan thom chu rap thlak tak hi nirngot akang ral tiala thom po zui ral tiala are meu chuan are ta thiap mai kan pa nen chuan kan thahuaya ngai chu langam zan lo ma se thoma re ta ka chuan omanuam ta sot mai kan pa chuan kong khar chu wa pan pheya mak tak main ol sam takina hongle maya khwalo war tan ti der toni thingpuite kaluma kan pa hne na chuan aizolama kalila kan pute muin thilom jete kan shrilanga katia kan kalta kan pute in gan thlen chuan kan thil tonvel chu kan shrila ani chuan ti hian a soita tunmai nangma ni ang tho nu parek hian nengkol thina an aizol kal tur motor an che suala an thita ni an thi tang kha chuan tu man kan hon kun engkol rei thei lova nang ni hi inom rei thei mange kan lo ti renga a han ti chu thinarim lek jok thei ti chuan a lo om ma cha te thomno le mutbu engi lo kan halal khan are chunjom makani berang chu thom dang engma kan hre to ngai lo kumnga don lai chu kan omani